Rinawm takin Nung la Sãng tak Ngaihtuah Rawh. Life honestly, think highly. Rinawm takin Nung la Sãng tak Ngaihtuah Rawh ti thu fing hi nu le paten fate mun danga kaltur an thla nante thian tha in thla na tongkam moi taka an ngai wang nge ni don ni he tongkam hi an soi chuak fo thin indu sakna tongkam du om takpo ani ngei mai mitam zok chuan a om zia kan hretlang tura ka ngaya mi hlo tling te hi engti taka Rinawm nge an ni a engtin nge Sãng tak an Ngaihtuah thin ti chu lentlang po sa hian kan zir ho le don ani lentlang pos I thlir me kani Rinawm si thilro pui tak bei seya Ngaihtuah na seng fo thin te hi khovelin mi filor mi tha an ti te an ni tlang pui thin kan ram mai ni lo kan khovel hian mi tha mi Rinawm amamo na sang hle a he khovel tidang lama mason na thar petur chuan Rinawma Ngaihtuah Sãng tak nei angaya thilro pui tak thlen thei tu ni tur chuan keini thalai te hian mi filor le midik ni tura kan pon ven te soi chingin tanlak atul to tak set ani Rinawm taka Nung ti om zia chu adopted by them. What made it even better was that they didn't make my adoption a big mystery, and they were always open and honest with me about being adopted. This made me feel special, chosen, and loved. The most important gift parents can give a child is to share with them their true identity. In other words, kan hring nun khwalzin konga kolani chuak chiara dik tak le nget taka khosak ani bera chutianga nget taka hring nun kongbum bau zo tu te chuan hlo an nei ngai lova dik na chu huai sen takin an ma chon mai zelani hlo na le khur na mangin khovelin ati thei thin te chu fel hel taka khosa thin te Rinawm lo te nun thla da thin te hi an ni zok fo thin en tirnan mi tu emo poisa kalo puka rulni tura kan indiam ni a ka pe thei talova ka poisa pu na pa chu omzenation lovin ka hlau tangal ringota ka hmungam talova ani chuan engma soi chuak po ani lo keima hi ka thutiama ka Rinawm lo wang zokin ka poisa pu na pa mel ka hmu ringot po in ka kil toya ka kim ki boka achan chu ka thutiama ka Rinawm lo wangin dikna chu ka ma chon ngam talova engtiti in emo chople chilin hlauna min lu chilta a hlauna chu ka do zo lo ani zok kong engkima Rinawm tum tlata khosa sham te ero lainat nanga mi an ni vek bok Rinawm na famkima anin thuam thin awangin thina kutvot nen in ton chil ma se hlauna an nei map lovin huai sen takin an ton tlang pap thina ni February ni som pathum sangkha zakwa som panga kumapiang barmaram zalen na swal chuak tu paro pui tak General Ong San Khan barmaram zalen na kan nei theinan atang ma asial ngai lova Rinawm taka a bei fat na wang zokin barmaram kan zalen ve thei chau zoka mi Rinawm ani mai baka lainat nanga mi ani bok classic khovo wang lai ania tu khat chu meeting aneya a hote nen an kal lain kongsira ei thei chi sang zuar nu pa upa velam deuh chu awa hmua a pasal zok chuan korhak tur tha mu malpo anei lo thom hnotet nuang in bel chu awa hmua General Ong San chu motora tangin achuka akot hak lai chu hlipin awa peringot ani khati hun lai khan General Ong San chu ram pakha shwai tu ani to kongsira minaran ve mai pacheve takha angai tha thei renga amulo lui thei bok ram mi pui mangai na thinlung le laina taka a en thei na ril ru mol hi ram mi pui te min hnuchia ani katilo thei lowang sangkha zakwa somli pasari July ni som pakwa khan General Ong San ti hlum ani ti thu hriat nima sela barmaram tan mi thahnem ngai le ramtana impum pek tu chu tu in nge that du ang ni ti chu ram mi pui te ngai dan ani thung
tha in ma ila keima lama chuan ti swal ka nei lo ka in ring to ka ni thi na hi ka hlau chete lo tia anupui khinchi hne na asoi nuin meeting akalta kha ania michim ompol khatte chuan kap hlum ma se general aung san chu rinawm takle huai sen takin thi na chu amma chona mirin takte chuan thi na le ti bai lo thleng tur te an hlau ve ngai tlat lo vo in thleng hian barmaram mi pui te thin lunga chuan general aung san chu an thei ngil a hnekin an hre chuak zuala hetia barmaram a boi nu phei chuan tuk tinin athar zel zok emo ti thei anita ve nge yang sang tak Ngaihtuah ro. God's word says in Romans 12, verse 3, that we shouldn't think of ourselves more highly than we ought to think. Now, that's an important perspective for us all. We may occasionally need things that bring us down to ground level. I recently read an article. Sang taka Ngaihtuah na nei chin te chu mun nuam le mun changkang deuh an thlenin mitak mitha an ni na atilang chiang zual thina he khovela mi hlau om ber nia an soi te chu mi fing tak ni sia rin om na nei mia lo te hi ani chung mi te chuan thluak thatak an neya na du om tak an thok boka rin om na an nei le si lo awangin mi hlau om taka anin siam chuak ta jok thin ani entir nan han soi le ta ila khovel pumza ve deuh tho chunga ro rel theitu Hitler kha afin em wangin khovel puma hian ro rel theiturin a in ngai ani amai ro chu ramdang mi te tan chim om taka Ngaihtuah sengin aril ruput dan adik lawa wangin asipai te le athil thiam zong song te chu thil thalo ti nan amang ve zoka ama chawa khovel chunga ro rel atuma wangin atopa chuan tlom na men lovin atlom ta zo ka ni kha that they could barely survive, and so they were open to the idea of someone like sang taka Ngaihtuah hanti hian midang namdang ramdang te ta na anok sak zong le kheu beu zonga Ngaihtuah na ti san lam akok lova mishing ni na konga mason na tura be seina sang tak nei te mathlir sang tak nei te akok zo kani duam na lam ero kan thu pui hian akok lawani chu wangin engti fakawa fingle thiam thil nga po ni ro seksek ril ruput mangber adik lo chuan engma lova in tai tet na nun ron na thi na thlen tu ani zo kani rin om na le dik na hi shui shual anga in her ngetlat kaldun reng omdun reng le in thla lova chom nun zel tur an ni ti hi shed reng tur ani zo kan sa kho in nga na bul Bible thiang hlim chuan midu om takini nang midu om tak o midu om tak hlausu thlamuang takin omro tia abiak fo om chun chu daniela kha ania daniela bungkwa changsom ni pathum bungsom changsom pakhat le changsom pariata kan muthayani daniela kha engwanga pathianin midu om tak tibik nge ani daniela chuan pathiana tia pathian aberenga pathian mit mua le mishing te mit mua po arin om hle ani lal derian po khan angai na zuala adu sakhle awangin lal khon bol te le how tu te thunei tu te thik a hlo hle bok ani kha arin omna awangin ti swal emo diklawna deniala a khan an mungai lo sakai bak nei puk po a hlo chan pha engkim ti theitu pathiana arin omwangani ati theibok sakai bak nei pu ka tanga chan chuak chau po kha pathian thil tumber alani chuang lo khovela thil lo thleng tu rap thlak el tiang thlengin pathianin a hmu tir bok ani kha kan bible hian pathian in larna he khovela a thlen tir tur athuruk puan chwa na an omnuala chung jinga bible mithiam te tilu hai thei khopa thlaraw lam thil soi chwa na ro pui tak dong tu chu daniela hi ani vo in ni thleng hian bible mithiam po in daniela hapta an chuidan a in ang thei meu lo ani ole kan soi tumber chu
Rinawm taka nung chin mi chuan thil lian tak ro pui tak Ngaihtuah sela chu ti thei turin theina ama a omani. Japan ho kian I'm not educated but I think big anti-chin thil lian tham tak ti bei sei kan nei chuan Rinawm taka Rinawm taka thil ti hian ma hruai se anong zui tu te ero chu ro pui tak Ngaihtuah phak ba ka thil lian tham te an ni dawn alo ni